episode sari na chunjom na chuan thinrim taka segi alo omlai chu akong khar chu aran ruthut maya ava hong chu dojia alo nireng mai dojia chuan interview na kadu du ka soya wang khan I thinrim amni nangma ka ngai to wang chi a soi ka ni kha ati tur chu a sei po sei zo ma in segi chuan lo pot chatin chumi soi tur chuan ami local ti in min ngai to awangin khatiang khan I soya ti chu thinrim taka soin tuna ka omdan tur hi sher po iso da wang ti ro ni che thiat po min the thei rova engtin nge ka omdan tur phei chu I thiat te lu lang atia chutia a sei zo chu dojia chuan ngai dam dil tur che in min du tina emni chu thil chu I du ani chuan ka soi thei rawang ati zo chu segi chuan sei su tuna chuan ngai dam in dil nan po atlai to lutuk alo ti ve a kong chu akhar ta a segi chuan tv chu a en chun chuma ma se engma chuan atilim thei chuang lo amit tui atlak ro nan chuan alo in sum ve ram rama dojia po chu a ina chuan athlenga veis chu a en wangwang nu chuan a lekha budana ruma chuan kalin segi ne na an contract chula in a potler ta a umi re segi po chu retreat nei tur chuan chua an no tum ve mek kan hengin segi chu alo ding renga umi chuan ngatinge iwa chau mel ve ni jani mu lovem ni atia segi chuan thereng an ram ring lutuka amut theilo ati chu umi chuan khoya I thin lunga mo ati chu segi chuan achang hi chuan engtiang che in nge min riat chian ti ka ngai tu thin atia umi chuan irin phak bakin ka chiang angche ma se ka thalo der thin che lom ati zo chu tuk thwani ei to em tingalin kimbap ei tur kara om kalpa ini ei don nia atia segi chuan nakina ka eyang kara ka ei chuan ka rui palang atia kara lu tur cho yunhoan ma se salo thon sia yunho chuan chu ma se sa chuan ka thian du tak thulom omlo tak kanei aron tia chuta chuan segi chuan yuri thomna hak tur chu a ek si ka wangin achu sak thu alo ni a umi po chuan alo chiar ve a thinrim lutuk chu kara tanga ron suakin thu thalo aron soi ta piap piap maya chuti mek lai chuan doje po chu apu ho chuan golf an lo khel ve mek director ho le manager ho chu an lo tel ve a chung ho chuan apu chu ti lo man lo tumna samai dojian director ki ma tongkam na dewa a an khum chu apu chuan director bula chuan itan a har sat po karing ma se ka tupa hi lo pui ram ram ro o atia ma se director chuan dojia chu anna a le angai zong nei nen a boy ve em awang chuan angai to omlo thu asila apu chuan makti tak mai chuan ka tupa in bial nu anemo atia dojia chu azot ngalin kha model nen khan emni atia dojia chu khang thu ta chu athan na rei to lutuk internet te hi envejo jo thin ro ati zo chi chu apu chuan wo ka tum tamaya dojia chu alo omson man lo kan company sel po kati san pa a golf ball ang mai a chon mi ngai lo la atia apu chuan mania inu in segi ka du ati khan khovel lampang asoi emo katia model segi khan mo lo sei jok atia dojia chon ani thu chuan aro changa oi omlo tak mai chuan apu chuan engtik ni a emo lo roi ro cholhui la kil hawang u atia dojia chuan engwangin mo ngati te thut nge atia apu chuan ka fanu in ka du ati kha ania atia dojia chuan khovela hian poisa poina lei theilo thila omasin chu chu ichiat angai atia apu chu alo thinrim na samai golf tiang ka ken hi o minti thinrim su alo tia dojia po chuan kepo ka keng ve tho ati pa chuan junhua ken lai chu avala a ashim shimin ka wok ve ni atia golf ball chu avo ve ta a director ki male a ho tenena anin khel zo chuan anin hua manager sunga chuan intur alo pe a dojia chuan director ki mobula chuan ka intura hian thil engemaw pol inai ati chu director ki ma chuan alo pha a dojia chuan junhua nang inro atia ma se junhua chuan ka hlo a til hlo omti atel lo nangman inro atile chu dojia chuan aron mela director ki ma chuan an company aro chon du ani chuan engemo iti engai atia inau kha pukima tenen cho an ei alo ti boka pukima mai chemu thin chu rem chan thiam le zai thiam te bak an ni ngai lo thu iriat khamo atilui ngata pukima thu soi engkima khan nui chungin o ti in achanga alom omreu khop mai atia chutia athu soi zo chuan dojia chuan za dawin soi ve da che one air president ani so company nei tu ta chung kwa I soi chuan za takin soi ve ta che atia kanau chuan chutia ilo fak ve vak adu awanga chutia ti chu ani lo idin hun thero ati zo chu no chu la in the tum ni om tak chuan antina director ki male anau te ho chu anlo inveng na samai dojia chuan ka fel em wangin ka thelo mayang cheu kanau chu omse chuan atui mai po ni lovin anau chophian
avom nge yang cheu atia akalta a segi te po chuan an film chanle tur chu lo boi puin script reading an nei na a chuan an telve a an film ma chang tu ta chuan online chuan lo chiar de ta segin align tur a chiar chin don chi atia chuan yuri chuan bathroom ma ka kalangai atia achuak ta ya aron lu le chuan ngaidam aron dila kan ti tran le don em ni niang atia sege chuan align tur chu chiar tum le chia chuan yuri chuan lo ti chat le in director vo in ni tan chuan kan du tok mai don ame zu in hawila aron ti tamaya sege chu athin rim ta hle mai yuri tia ava ko chu yuri chuan line ka nga lu tuka ka chaw de wolom midang ho po hi an la an chaw to em hi ati ta deya chutia asoi zo chu a manager chu phone in tur chu ron keng lu tur chuan atia in ti thei tak chuan alo tong vela sege chu atlom bik lo thom nolama chaw a in angkan ngai na emo kalo tia kan thil in du le zel po alo in angani mo ti in manager chu akawa anni po chon in tur chu anon keng ve a an panhe chuan an mani fak ve ve chu an da dun tarui maya in ho chuan sege bula chuan i uite chu lo ngai to du su nangma kha in ngai to jok ro alo ti a sege chuan khoya nge i om reng reng ti in a zot ngala in ho chuan ka omna ina ka in hlonga la abung rodana a ka riak boka sal ang mai kani ati chu sege chuan in kalai mai don che emni atia in ho chuan i rui emni ati let ve a sege chuan in leina tu chu poisa ka nei lom alo ti por ve na samai poisa anga zia chu asuya in ho chuan ani chuan tuna dollar noi khat min lo thon ngal ro atia sege chuan ani chuan ka uite chu min lo en kol sak ro atia phone chu ada ta deya in ho chuan phone ada pha chuan a rui tok lo deu ani mo atia anha chu a chon jom le ngala chu ti lai tak chuan sarai chu ron lutin in tur a ron cha ta a in ho chuan kopon a ken le ken lo chu alo zon ngala sarai chuan ai alo ti deuh muka in ho chuan ati ngai lo angin sarai chu thil ape a andor nei tu pa po chuan mak alo ti na samai sarai chuan ngatinge hi min pek alo ti a in ho chuan mi thatak ini awangin alo ti a ui ingai na em mi thatak ka hria tho chuan an ngai na zela sin alo ti a ani na taka chuan chu thamna ang deuh ania segi uite kha aken lu angai sia alo in to khal alo nia pukima chuan lemchan thiam lo somin in ti hlimna an lo neya doje chu ron lu thotin pukima chu anaw le ama ngei po chu du du huna ko kol thei ani lo tho chu asila achuak le tangala in ho chuan segi uite chu sara ina chuan aswai lu tangeya ina ti felai chuan alo bo vak vaka in ho chuan bo lo tu chuan alo ti ve mek bok sarai chuan engwanga segi uite chu kolnge ani ti azo chuan in ho chuan hlomin pe ka tiama atia sarai chuan poisa hlonan chuan engkim iti thei vek ani mo ati chu in ho chuan engkim chu ni chi alo atlang pui chau atia chu ti lai tak chuan kong khar chu alo ri a sarai chuan ui chau po ni lovin in leng te po inei le zel don ani mo atia in ho chuan ateu lo ka in po ni lo hi i in ani hi in leng inei niang ati chu sarai chuan mak ati hle a in ho chu biratura ti in kong khar awa hong chu doje chu alo ni renga lu chu lo dil ve boka sarai chuan lo phal lo ma se alut luita a doje chuan pukimate ho chu a aya thil azir ti lak thu asila etingam silawa atingala sarai chuan katingam lutuk ati chi achu pukima chuan alo phone a sarai chuan a an khum ta piap piap mai doje chuan lom tak hian alo nuya phone a bezo chu sarai chuan kathiam chia isia em ati chu doje chuan mi ho chu ithiam ti ka ria lom ngatinge thiam reng si iti lo midang laka ichak lo zo ki ka mu thei lo alo ti a sarai chuan oi lo zet hian tu anga nge in ngai le ati chu doje chuan i u ati a sarai chuan engtik atang khan ati let ve le a doje chuan kumsom kalta vela tang khan aniang i u kan i tan na chu atia chuti lai tak chuan uite chu aron bowa doje chuan uite inayem ni atia sarai chuan nei lo ui ka hwa tingalin akhu ngala doje chuan tu emo an om ve em ni ti in NCN an tum chu sarai chuan omlo ti pa chuan alo danga doje chuan ani chuan nga tinge min dan atia sarai chuan vin devin engtik lai pon kadang reng anga chengai su atia doje chuan nui chung chuan ithil soi kha anui za thlak zia isia em ati chu sarai chuan ka chaw chuak ro ati tamaya doje chuan ilomani chuan engtik nia emo mi omlo huna leng turin min som ro atia achuaka sarai chuan umzuin tuma an omlo ati chun zoma doje chuan nakina
in mel thria tirna min nei don nia ui anei ni in alang le ngala ati chhun zoma in ho chu in thlathung tak chuan aron chuaka sarai chu ngai dam ron dilin thil aron pe a sarai chuan iran amni kani atia chuti mek lai chuan segi le director li ata chu lo te harin an lo ti a director li chuan ila in thlak lo reng reng takani hi thil engkima in soi fia vek theilawa ka hra thiam lu tukche alo ti ve boka director li chu akal hnu chuan vanlam enin adu thu ado sama anu reilo te a chuan in ti hlimna lama chuan alut ve le ta a midang hawin yuri zu anlo in tir amu chuan athin rima yuri chu awa chana reipo anju inna atel ma chuan anu phone call chula in apa chungchang chu azota ichunga afelveu chuan ngatinge achwa sanche alo ti a anu nena anin biak zo chuan doje chu va callin ngatinge min lo call mi alo ti ngala doje chuan min call so iti kha ati chu sege chuan min lo call tho tur che lom kalau la lo ni pon rontinon on ta che atia ngatinge ka phone ma sanga ya i om ati chunjuma doje chuan irui to emni khong he i om atia segi chuan i local don emni kama a hian magic anga iron nan ke pon ka du asin ma se tu na chuan engkim hi ka ti top don ati chu phone chu ada a yuri chuan segi chu ron nam sokin ngatinge ni chin khan mi ron chan ka boina aron in rol ve to su atia segi chuan tu na khan kut min thla kilo atia yuri chuan o enge ti in boina in ayamni ati chunjama segi chuan khatia omkha nuami ti amni nuami ti hmel pona langlo atia yuri chuan nuama ti thuwa changin segi chuan khatia nga I in zelle andu ang iti sakzel khachuan nakina kan naute hawin an torve pha anga sin achang tunu a chang thin yuri meupon midangin titura anti apiang a o zela nangnin in indu lawamo anti huna engtin nge kan chanang atia yuri chuan chu thil chuan enge ke manen in zomna anei atia chuti lai tak chuan segi phone chu alo rive char boka yuri chuan nangma chokha in boy puiro changtunu po ini lokha ati chunjoma segi chuan o ani chuan ti topang in hial to lawang atia kan atum chu yuri chuan ala chel dinga segi chu alu aron haya in thlak dangnam tur ang chuan a omin a in ria du tok ri ang atile a nakina kanin bele donia atia reilote a chuan du hein atlutamaya yuri chuan lem ichang emni atia athut naya asoya aming a ko chuan a etamai silawa puiturin midang apunta a segi aron har chuan umi chuan thil engma I eilawa I chawani kha aloti a chuti lai tak chuan doje churo thleng ve chia segi chuan ngatinge sopa so heta local atia umi chuan aron phone chia ila thei silawa alau thong ani so atia doje chuan ngatinge minwa ti hlau thong ve aron ti ve a segi chu achuak ta daya umi chuan akova ading du silawa doje chuan kawati dingange atia sege chu inchung bera chuan alo oma doje lo thlen chuan kan contract khati to pang ka chau puile tuk adia doje chuan phone langalin segi nen anin then to ti thujiak turin thu ape a sege chuan ngatinge min kis atia doje chuan ke po chu chunia zo che kadu alo ti ve boka sege chuan mi mola mi ni engma hi hre thiam lo emni atia doje chuan o kalaton ngai lo thil ani awangin ka hre thiam lo ani ti in katum takngel pon ka hre thiam theilo chutianga ko oma wang chuan ka in huat pha atia accident to hnu atang khan voi khat ma a in mangai lo thu asoya mi anin ke chuan thil pani an soi ji athin a om anga a thiat thu rilin an mangai ani lo po in ngaidam anin deal thin ani atia ngaidam deal cha chu kadu sirawa chuti ani chuan pakhat chi abang to chu wang chuan ani ka soi theilo ni chu tho chu engtin nge ka soi theyang hetiang din hun nok lu tuka hian ka om ani sia atia sege chu amit tuetla a soiro ke po idin hun anga om tho hi kani atia doje vakal nain ama nena in ngai zon adu le du lo chu azota a sege chuan iti tak takem ni ko oilo ti in fiaro atia doje chuan amit tui ruk sak pa in a fop ta a ole khati jong kha episode 7 cholo ni ta a kan channel te min ngai thlut saka wangin kan loma like subscribe le share kha min lo ti sakjel tu chawin in khongai na karon ngen tak me